Vawiina min hruaikhawmtu kan Pathian lei leh van siamtu hming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isua Krista hming thianghlim fakin awm sela, a ropuina, a khawngaihna te, a zahngaihna te kan za chungah tharin lo thleng rawh se. Amen. Vawiinah hian nichina kan ngaihthlak tak ang khan leilung pian tirh ata He khawtlanga thil la awm ngai lo Mizoram UPC te inkhawmna tur biakin kan lo sak chu hawng turin kan inbuatsaih a, biakin hi a ropuina te a mawina te lamah teh dawn ila He khuaah hian kan ropui zo dawn lo va, kan mawi zo dawn lo a ni tih kan hria a, mihring mit a han thlir hian ropui tak a ni lo a ni. Sum tam tak seng han ti bawk mah ila, mite sum sen te a ngaihtuah chuan kan sum sen chu nep tak a ni a. Marawh chu keini ho Mizoram UPC Kohhran tan chuan he khuaah hian hei aia hlu chuang biakin hi kan nei lo va, kan chhuang em em a. Tichuan kan upa te, kan rawngbawltu, a bik takin kan tirhkoh unaupa Rampuia te an chhuanawm ka ti a. Thahnem ngai takin chutiang chuan hma an la a. Tin, bialtu pastor hoin nasa takin nawr a. Kan district hruaitu ten min vil sak rawt reng a, chutiang chuan kan za vai a, kan tan hona leh kan thawh hona avangin vawiinah hian helai hmunah hian Lalpa Maicham biakbuk hawng turin Kohhran hote kan lo inruahman thei ta hi ropui ka ti tak zet zet a ni. Tichuan, hetiang hian program kan hmang dawn a ni. Pathian thute chhiarin hun kan hmang ang a, tichuanin kan hun helai biakin hawn zawh ah hian fak hla kan sa ang a. Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. I thu lo chuan kan nunna hlu kan nei zawng nen a ral ang. Kan fak a chei khawngaihna kan hmuh hian tih kha Lalpa fak leh chawimawi nan ding chunga biakin chhungah lutin kan zavaiin kan lut ang a, kan lo leng ta lo deuh a nih pawhin helai tualzawl varanda ah te hian a remchan dan ang angin thut dan kha Kan inrem ang a, tichuan biakin chhungah fakhla kan sak zawh chuan thu mai lovin kan la ding ang a, Pathian hnenah he biakin hi hlanna ka nei ang a, ka tawngtai ang a, ka tawngtai zawhah chuan Chairman tura ruat bialtu Pastor-in Biakin hawn program pawimawh te a kaihhruai hna kha a thawk zui dawn a ni tih kha kan program hman dan tur a ni ang a, eng emaw i inti delay lutuk lam kha a awm lo turah te pawh kan han ngai dawn a ni. Marawh chu zai tur ten awm a nih chuan kha ang zawng zawng kha kan ti ang a, i vawiinah he hun atana hun hlu tak E kan senna hi ropui kan ti a, kan District Chairman te, kan District Treasurer te, kan District Superintendent an zavain kan an hming kan lam vek thei lo vang a, e tin a bik takin Bazar bialtu Pastor Rev. Gospel Thanga te leh hmun hrang hrang atanga lo kal te inchungah hmasain lawmthu kan rawn sawi nawn leh a ni. Tichuan Pathian thu ka lo chhiar nghal mai nge, Psalm number 35 chang khat leh chang thum atangin, Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu fak ula, aw Lalpa chhiahhlawh, Lalpa in a ding a, kan Pathian in hung chhung kawt laia ding teh u, amah chu fak rawh u. Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu A tha si a, a hming fakin zai rawh u, a nuam si a. A thu ka chhiar te kan za tan Lalpan malmi sawm sak rawh se. Le a thei apiang kan za vain lo ding ila. Helaiah hian kan district hruaitute leh kan pastor te. Kan District hruaitute kha lo kal hnai bawk se tha in kan hria a. Kei Rev. Pi Lalrinawma, General Superintendent, UPC, Mizoram hian Sosabual Kohhran Biakin hi kan Pathian ropui Lalpa Isua Krista hmingin ka hawng a. He hmunah hian Lalpa khawngaihna leh Lalpa malsawmna lo thleng sela, Kohhran hoten tisa leh thlarauva malsawmna kan chawn theihna turin he biakin hi Lalpa Isua Krista hmingin ka hawng e. Lalpan ropuina chang rawh se le fakhla sain i lut zui nghal ang u. Biakin thar hlanna kan nei chhungin theng a thei piang te lo ding ila tha nge. He biakin hi Mizoram UPC ten kan Pathian Lalpa Isua kan biakna Kan pawlna in ni tur te, kan chhandamna chanchin tha famkim hrilna in ni tur te, ringtute Lalpa thua kan intihchakna leh Thlaraua hliam tuar leh mang ang ten Lalpa hnen ata damna te, thlamuanna leh hahchawlhna te an hmuhna in ni tur tein Kan Lalpa Isua hnenah kan hlan a, a chhungah hian Lalpa chu lo leh lo lo chengin Lalpa chu lal ber lo ni rawh se. Kan tawngtai ang e. Hallelujah! Aw Hallelujah! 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 Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! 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 Hallelujah Lalpa i khawngaihna te i zangaihna te i hmangaihna te i laina te ka ngai lo Kohhran ho te chunga Lalpa nangmah ni lan tir a Hallelujah hun tha leh hun lawmawm Malsawmna ni ropui tak mai. Vawiinah South Samual biakin hawn theihna hun min siam sak avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi. Hallelujah! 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 Amen! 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 Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen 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 Lal Isua hming i fa kan nu Lungngai hiang hmai pa lu Thlamuanna a pe ang che hei khawiah ka hmu ang che. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa helai hmuna i mite kan lo kal khawmin. Tun hun ngeiah pawh hian taksa lam chak lo tak tak te, thlarau lam natna nei te pawh Lalpa helai hmunah hian kan lo kal khawm a ni. Khawngaih takin kan hnenah hian tisa leh thlarau damna rawn thlen tir la. Helai hmun atang hian Lalpa i mite inpawl khawmna, nun thianghlim a kan nun hona leh thutak kan zir hona hmun, Chumi piah chuan nangmah chanchin tha kan hrilh dalh ta hmun lo ni sela, helai hmunah hian Lalpa i hmung ti ropui la, Lalpa chanchin tha famkim la hre lo ten chanchin tha an hriat theih nan he maicham i min hriat sak la, thlipui ruahpui lakah. Rukru kang mai lakah, khawvel chhiatna thil dang lo thleng thei lakah nangman Lalpa maicham leh a betute, nangmah betute Lalpa he maicham a lo thleng thin te nangin thlamuan la awmpui la. Hallelujah Lalpa Isu, helai hmun atanga an biakna che an rawn kohna che nangin Lalpa Lal Solomonan hmanah Lalpa i hnenah Biakbuk Thianghlim a rawn hlan khan he lam hawia i mi Israel te ni lo hnam dang te pawh an rawn tawngtai nangin i awm lo van an lo ngaithla la. Hnam dang te pawh an ko dan chi piangin Lalpa nangin ti la chang ang che tih ang khan helai hmun atanga kan tawngtaina hi nangin vanah mi lo ngaihthlak sak la. Kan dilna min ngaihthlak sak la Lalpa mal min sawm sak ang che. Helai hmun hi i hming ropui nan kan hlan e. Khawngaih takin Lalpa helai maicham a lo thleng thin zawng zawng ten tisa thlarau damna an lo chan fo theihna turin inpawlna hmun thianghlim nangmah maicham ah Lalpa helai hmun hi an chan tir ang che. Ka nat kan bawh chhiat a tam a mit ngaidam la, ming zawng zawng a chungnung ber Lalpa Isua Krista i hnenah i khawi malsawmna ka rawn dil e. Amen. Lei thung u le, kan hun cher kutah kan hlan zui nghal e. Hei ha hei ha ui ha. Lalpa Isua ropui ber rawh se. Vawinia hian lo awm hle tih ka hria a, hetiang hun ka lo thleng ve thei ta mai hi South Sudan biak in hian thingah tak ding ang maw tiin kan lo thleng thin a, tlem tein thu kan han tan a. Tichuan tunah chuan kohhran ve tak tak member 70 chuang te an rawn ve ta a. Tichuan chung 70 chuang an in ve tak ah chuan inenkhawm reng thei kan ni ta lo va. Tichuan kan hotu te general lampang te kan han dil a ti hian thu min rawn tan sak a. Kan district lampang te hma min lakpui bawk a, mimal tlawmngai. A tuitu te emaw zan te kan chaw hei te tih dan a awm ta reng mai a, lo awm hle ka hria. Tin, biakin awm tur hian General Superintendent hi kan han duh a, an ni hi programme tight hle mai ang hunah nge ramchang ang tih kan han inzo kual a, calendar te kan han bih kual a. Vawiin hun hi hun remchang leh chhun nia kan han hriat avangin tun hun hi kan han ti ta a. Pathian nena kan dilna te Lalpan a chhang a, damna leh hriselna tha te nen hun tha ni tha Lalpan min pe a. Kan General Superintendent ngei maina biakinn a rawn sak theih te pawh kan lo ta a zual leh zual a ni. Tichuan kan District hruaitute min han telpui thei zel te kan la lo tel dul em? Lalpa Isua hming fak in awm leh rawh se. He kan hun hman dan tur tlangpui kan puang anga Chairman hi bialtu Pastor Rev. H. Lalkalkhuma a ni a. Tichuan zaihawmna chu kan nei rih lo mai anga ni a. Present thil han tute tan a hun te kan han hawng anga tin vawiin hian Aw solo zai turin unau Deborah Lalpek hlui ram thar hlei chu an sawm bawk ang a. Tichuan thusawi hi tual chhung atanga report leh sawi tur an neih ang ang te sawi turin an sawm ang a. District hruaitute atangin pakhat, bial hruaitu atangin pakhat, chu bakah a duah piang te tan hun kan hawng dawn a ni. Tichuan. Hun tawp lamah zai lo kual turin unaupa Lalramngaia. Kohhran pui sin dawn a ni. Le, Pathian thu kan chhiar ve hrim hrim ang e. Lalpan in a sak loh chuan a satu te chuan an thawk ring thlawm mai a ni. Lalpan khawpui a ven that loh chuan a vengtu chan beng thlawm mai a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Lalte pakhatna bur kan en chuan Solomon-a temple an sa a. Tubauh ri leh enge khawl ri leh thil dang ri tel miah loin an sa zo a ni tih kan hmu a ni. Chutiang chiah mai chuan Pathian venpuina leh thawhpuina avangin he biakin hi mi tlem tein kan han sual a. Duhdan te ngaihdan te eng emaw han inhmuh thiam lohna leh hmaisan khawpa han inkawrhna te hi a awm miah lo a ni. Chuvang chuan tubauh ri tel miah loin he bik hi kan support thei a ni. Lalpa ropui ber rawh se. A thawktute kan upa te pawh ngaihdan chi hrang hrang mistiri te ni hlawm ai ti deuh hian chuti deuh chuan han ti a duhdan han inmil lo a han invau teuh thak thak emaw ka han tlang tawh dawn lo ka duhdan khi elah rawn ngaih chung lo han ti ang chi reng reng boruak rim chhia hi awm lo reng reng a kan phutko rampui ho hian chi chhuan thil a tha lo maw a ti duah duah vek mai ti khan A tha em em vek mai ni. Sumin rinchen em em a daihzai theih tur ang ber hian ua kan philko rampui hi rawn chak a, a han ti kual ei chu ti chuan kual ei chu ti chuan pawisa pawh kher chu kan duh lo khatiang khan a zipei tur ang zawng a ti char char mai a, an zing ka tel thin a nuam hi ka tia kha mawn thlak a. Chuvang chu Solomon-a temple kha Tubauri tel lo sak zo der khan he biakinn hi chu Tubauri inhauhna leh inhmuh thiam loh eng emaw lungdih lohna tel miah loin Lalpan vawi min thuai thleng a, biakinn an awm thei ta. Lalpa Isua ropui ber rawh se. Le a thu Lalpan malsawm rawh se. Umm. Tunah chuan Zai rawn bo turin unaunu Deborah an sawm ang a, chumi zawhah chuan present dan tur apiang present dan tur apiang te tan lanna hun kan hawng chauh nghal ang dawn nia. Leh zai turin Lalpa Isua hming an sawm ang. Lawmawm hle mai. Thilpek tam tak kan dawng a, Lai tunah chuan thusawi lam ngaihthlakna nei tan dawn ila tha ang e. Lehkha ngaihthlak chak ber tur hmasa berah han ko ila tha ang e. Biakin sak report te leh nuam thusawi na tul ang ang sawi turin kan tum tawh Lalramthara Rampuia. A hmasain vawiin ni hun tha te min hruai thlengtu kan Lalpa Isua chu fakin awm leh rawh se. Ni e, kan chair in a sawi ang khan biakin sak report te leh lawmthu te a tul tul hun rei viau lo chhungin sawi te han tum dawn ila. Hei nichina kan ngaihthlak ang khan South Sabual khuaah hian Mizoram UPC hi a la awm ngai lo va, a khua erawh hi chu hei kumin hian ka hriat sual loh chuan kum 250 an lawm ve tawh dawn a, chutiang khawpa khaw upa ve tawh chu ni a, amaherawh chu helamah hian UPC hi kan la awm fuh lo a. 2019 bawr vel 20 vel atang khan eizawnna avang te leh engemaw remchang zawkna avang ten an han pem lut ta, chhungkaw hnih te chhungkaw thum ten an awm tan a, tiang khan inah an inkhawm a, an pem belh ve zel a. Tichuan, hei kang hun bial te niin 2024 nikumah khan Kohhran puitlingah Preaching Point atang khan bialin an han hlang kai a, chutiang te chu Kohhran dinhmun a ni a, an han pem lut zel a, a Kohhran dang rawn pem lut tawk te, min rawn zawm ve tawk te pawn han awm zeuh zeuh a, tiang khan kan han pung ve zel a, vawiin niah chuan hei a lunung chuan Lawngrawla chuang hi member 73 kan inti ve thei tawh a, chutiang te chu a kohhran dinhmun te kan sawi hmasa ni se, nikum lamah term hmasa lamah upa pahnih leh tual upa pakhatin hun kan han hmang a, member te kan han pun ve tak zelah chuan vawiin niah chuan upa pathum leh tual upa pahnih neiin hun kan hmang ve a ni tih te kha kan kohhran history kan sawi deuh. Thuak a nih chu a zualpui. Tichuan 2019 20 tih khan nikum thleng a hmanni lawk thleng khan a niang chu ina kan inkhawm reng kha kan ni a, he biakin mamawh te kan ni a kan awt a, chungah chuan hei kan biakin bul han tan dan te pawh han sawi chho dawn ila. A hmasa chuan mikhual kan nihna chen deuh kha a awm a, ram helaiah kan nei mumal lo a, term hmasa lama VC ten duhsak tak maiin kan duhna lai tak ram in an enkual pui a, a ram rem mai leh engtin nge kan sawi ang, han thlan tur kha tam tak a awm lo a, awm se chu min duhsak dawn em em a, hei lai chhak hi. Kan awl a, kan hriatthiam dan tur chuan kan duhna lai tak a ni bawk a, an nin phal takin min han pe a. Amaherawhchu kan beisei ang leh kan tum ang den biakin sak tan theih mai an ni lo va, a pass te pawh VC in relbawl dan ang te pawn an lo thi ve leh hman a. Tiang khan bial pastor ho in bial hruaitute nen helai tual chhungte nen hei tirhkoh te kan han awm thla bawk a, nasa zawk ten hma kan han la ho leh a. Tiang chuan General ten Bul tanna min pe in biakin tum din te kan han tan tak tak a, chulaiah pawh chuan helai hun hi tlem chuan a la fian rial deuh ang a te kan la ti ve leh chhawng zel a, kum lai a aia rem te a aia hnai a aia mual au zawk te pawh kan han melh hlawm viau a, kan bial hruaitute kan bialtu pastor ho ten hmar chu remchang mai an awm loh takah chuan VC in min pek tawh kha maw tiin Kan han ti nung leh a, an ning e teh reng mai tiin awlsam tein min han tih nun sak leh a, ram min pek te kha. Chungah pawh chuan kan la mang ang a, kan la duh tui zel a, helai ram hei biakin dinna te a chhak thleng te pawh hian a ning chu kan unau Catholic te bulah a in ram hi a min han lei then tir mai te u te kan han ti leh lawp lawp a, an nin kohhranin kan mamawhna te hria in man man deuh maiin he ram min han lei tir a, khatiang khan ram te kan nei chho tan a ni biak he kohhran hian. Tichuan nikum August atang khan helai hmun hi kan han sam veng a, a hma chuan henglai te hi Thingtuai din khahna kha a la nihna chen deuh te kha a awm a, hnatlang kan han tan a nikum August atang khan. Tichuan August ni 18 ah khan kan General Treasurer kal chhuak ta Reverend Zoramthara khan biak in sakna lungphum kha helaiah hian min han phum sak a. Khatiang khan khalai atang nikum August. Thla tawp atang te chuan kan han hla tlang deuh mawlh mawlh mai a, tual chhungin kan rel danah chuan eng le khaw le thawh tan hi chu hla tlanna i pet tawp ang kan han ti a, nikum August ni nikum August atanga vawiin ni thleng hi chuan thawh tan apiang a hla tlang ang kha kan ni, a sual lo ang khatiang khan. Tichuan a chang chuan kan han duh am a, thawh tan leh inrinni te kan han tia, a chang a hna an tul deuh phei chuan Hnatlang pui pui ko lo pawn a thahnem ngai zual leh a hman remchang zual pahnih te, pathum te, panga te tiang khan hnatlang hi kan nei mawlh mawlh a, kan han chhut leh kan han chhinchhiah theih chinah hian he biakinn tung ding tura hnatlang kan han neih zat zawng zawng hi ni sawmkua, ni sawmriat atanga ni sawmkua vel hi kan thawk a ni. Hnatlang kohhran hming a ko ah chuan leh kohhran hming chiah lo a han koh ni chin a kan sawi ang khan A thahnem ngai zual leh a hman remchang deuh tena pahnihin pathumin kan han khawih te nen phei kha chuan ni za hi chu kan thawk tling ni hian kan han hria a, eng emaw chen hi chhinchhiah mai la, lo chhinchhiah fel thlip thlep theih lohna chin deuh hi an awm a, ni sawmkhua hnatlangah kha chuan in ngai ila, hnathawkah in ngai ila kan sual awm lo e. Tichuan khang zing ni sawmkhua ni za dawnah khan min rawn hnatlangpuitu kan neih ni hi ni sawm, A tih theih ang chutiang chu min rawn hnatlanpuitu kan nei thin a, nakinah chipchiar te pawn kan sawi chho zel ang a, a lawmawm em em chu khatiang tual chhung hlanga nichinah pawh kan bialtu pastor in an sawi thawi tawh a, ni sawmriat ni sawmkua dawn hnatlangah khan kohhran hminga hnatlang kan koh hian Hei member chu tlem te kan ni a, biakinn sak bul kan tan phei chuan 40, 37 tih vel kan ni a, khang lai atanga bul kan tan a vawiin ni thleng nimin thleng khan a niang chu member sawm aia chhia hi kan hna tlang ngai lo reng reng a, a chang inrinnia kan han koh phei chuan 20 chuang te 30 dawn dawn te tual chhung lam pawn kan hna tlang thin a, khatiang lamah khan tual chhung pawn theih tawp kan chhuah a ni tih te kha a kan sawi lang uar duh deuh a. Tin, nikum August-a bul kan han tan thar leh tak takah khan building committee te kan han indin a, nichina kan bialtu pastor in a dintir ang khan ka kan building hruaitute chu sawi nawn tawh lo ila chuan kei hi hmingin building treasurer te kan ni a, building committee kan din atanga a nimin thleng khan a niang chu sum leh pai rawn lut zawng zawng hi cheng nuai kua sing ruk sang ruk sawmkua pasarih a ni a. He malsawmna duhsakna kawng hrang hrangin kan dawng a, sum lut chu khatiang cheng nuai kua sing ruk, sang ruk, sawmkua pasarih a ni a. Tichuan, kan hman ral tawh zawng zawng hi nimin thleng khan ti zel mai ang. Cheng nuai kua sing li, sang ruk, sawmkua pasarih a ni thung a, tiang khan hmanna te pawh tam tak a awm ve zel tho a ni. Sum lut leh chhuak kha tikhan kan han hriat duh nan a hlawm deuhin kan sawi mai ni se. Chuan lawmthu lam te pawh kan han sawi chho ang a, a tul dan zirin thil dang te pawh kan lo zep tel leh tho ang a. Hei a hmasa berah chuan e Pathian a ni a, helaiah awm miah lo ata kha Mizoram UPC min han hung a. Tin, biakinn la nei lo kha biakinn min han pe bawk a, Lalpa Isua chu fakin awm leh rawh se. A ropui a ni. Ngaihtuah chian phei chuan report pe lo a sawi kual teuh mai hi chak awm. A hmun kan han sam a, khuai bu te lo awm leh thin a, changin kan han tlan chhe leh thin a, khatiang te nia, bialtu pastor hoin mau te kan la a, kan han chik a, kan han bul tan dan zawng zawng te kha vawiin hian sawi na hun te han tam phei se chu ngaihnawm tak tak. Sawi tur a awm awm e, kan thing zei dan tih vel zawng zawng. Chuan a dawttu ah chuan khatia mihring chu awm mah ila sum kan nei lo a, General te an awm alawm tiin pangchang deuh maiin General ah kan han tlan lut a, an nin bul tanna tur min han pe a, kan General hruaitu te, Financial Board hruaitu te chungah media kal tlang hian a nih chu vawiin nia helai an awm vek thei lo ang a. Kan lawm em em a ni, tual chhung sahual tual chhung a bial pawh hi kan lawm thin a ni, a mak te hi kan ti zawk thin a, malsawmna kan dawng hi kan general hruaitute a bik takin financial lam te pawh aniang chu hruaitu zawng zawng te chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, helaiah district hmalakna an niangin a district pawh emaw lawm kan han ti zel a, kan han tlan lut zel a, hei kan district hruaitute nichinah kan bialtu pastor in a dintir tawh kha an ni hian min ngaihven em em a, helai tual chhung min duat a. Nikum ka lu atanga vawiin ni thleng hian District hruaitu ang pawh hian tum hnih an rawn kal tawhin kan hria a, chutiang khawp chuan helai sabual tual chhungte min ngaihtuah a, an ni hian tan min lakpui nasa a, District khawmpuiah sabual pualin tum hnih ngawt mai thawhlawm thawhna hun te min han duhsak a, chu chu a ropui rahthlak tawh tehlul nen. Eh, an zo tlem chian la peih si lo a, district chhunga thawhlawm la khawm leh ang an han ti leh a, eh, a fak chuan sawi chiah lo hmel a cheng nuai khat leh sing nga chuang dawn kha district atang ringawt pawh hian eh kan han hmu a, khangah pawh khan kan district hruaitute leh district chhunga kohhran hrang hrang helai sabual tual chhung atana thawhlawmin thawhsaktu zawng zawng chungah khan eh vawiin ni ah hian te media kaltlang te leh hei kan district Member mi thenkhat te pawn an awm a, lawmthu South Sabual tual chhung hming kan han sawi tak meuh meuh bawk a ni. Chuan a lawmawm zelna chu District chhung zel tho hei biakin kan han sa chho mawp mawp a, rei ek lam kan upa te leh Ailawng lama kan upa te an niang chu mi pariat pakua vel lai mai work camp kan tih ang khan zan khat riakin ni hnih pum hlum tawp mai helaiah block vel hi min rawn rem sak a. Tin Ailawng, aw Ailawng te kan sawi tawh a, Bungkawn, Aizawl lam Pavalai, Pentecost mipa pawl te pawh kan ti ang chu hmun thenkhatah chuan kan tih te khan rawn kal thla a, an ni te pawh e cheng sing khat lai maiin an rawn luang chhuak bawk a, khang te kha media kal tlang hian lang la hian he hunah pawh kan lawm a ni, kan mang an huna khatianga sum leh pai leh tha an rawn thaw thin te kha. Sabual hi chuan kan sawi fo thin a, an hriat phak tawh lem lo ah te hian kan lawm em em a ni. Kan zoh dawn hnaia electric lamah kan hmang ang a, helai mite kha mistiri lamah chuan thiam pawn tak tak han ni mahse electric lamah tlemin kan han bo deuh tlang a, a tirhkoh ho hian chutah chuan khitah Bethlehem Vengthlang lam Light and Sound Committee an han awm leh a. An ni hle, rampuiin min mamawh nih phawt chuan rawn sawi hle reng reng suh, a hla hlei lem sabual te chu kan rawn kal anga kan rawn fit zo vek mai a han ti leh a. Tichuan Bethlehem Vengthlang Light and Sound Committee mi 15 20 dawn mai car te nen te khan an rawn kal a, ni khat rei lo te chhungin heng zawng zawng hi a wearing zawng zawng a fit ngai zawng zawng hi min han tihsak vek bawk a, khatiang khan malsawmna duhsakna hi District chhung vek te hnen atang pawh khan a nih chu kan dawng mawlh mawlh thin a, kan lawm em em a ni. Thil sawi hmaih thiam loh an hun kha la rei lutuk ang tih te kan hlau deuh a. Hei bial chhung hi chu i sawi vawi za chuang sawi inthu a ni. Bial chhung an rawn hna tlang a, tha a tam a ngaih apiangin bial hruaitute an inhawng. Bial hmingin hnatlang aw an han ti a, a bial PYD lah an phur zawk emaw tih mai turin bial PYD in aw an han ti a, chu mai pawh chu duh tawh loin e tun tum chu kang hun tual chhung kan rawn hnatlan ni, lungphun kan rawn hnatlan ni, ramthar hlei chu kan rawn hnatlan ni an ti a, khatiang khan vawi tam tak Sabual kan mite hian leh kan khawtlang mite pawn min hriatpui awm e. Pick up nen hian an rawn in trip thin a, hna hahthlak tam tak hi bial tanrualna zar leh kan thawhhona that zarah hetiang hi kan han thleng thei a ni. Kan bial chhung mipui zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi a, Sabual tual chhung hian Kanghlum bial kan nih hi vannei kan inti em em a ni tih te kha kan bialtu pastor te hian lo hre nawn awn awn teh se. A nuam kan tih zir hi chu hre chiang viau tho mai thei a, lo hre thar leh sel a. Tin, sum leh pai zawng pawn a ni tho, bial chhung hi an tlan chhe reng reng lo va, a sum leh pai te pawn an rawn luang chhuak thin a, tiang khan bial lakah te pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tin, a mak leh zel chu General in min pui a, District in min pui a, bial in theih tawp an chhuah a, mimal an rawn che ve leh zel tho a ni. A mak khawp mai a, sabual hi eng kan ti nge? Mi hian min rawn duhsak bik riau hian a lang thin a, kan han thlir let chang phei hi chuan a mak hi kan ti thin a ni. Pathian mal min sawmna hi hei vawiin hmel thenkhat te pawh kan hmu a, kan dintir pah teh ang. Unaupa Zirthan Thianga han ding se la aw, ani hi Bethlehem Vengthlang lam a ni aw, a lawmawm e. Bethlehem Vengthlang lama pavalai lama kan hruaitu ni a. Anni chhungkua hian enge in laklawh dan an han ti a, a tir khan block kha engemaw zat tak an lo lei hman a, tlem a zawng or in daih lohna tur zawng zawng chu kan chhungkua hian kan rawn tum ange an han ti a, cheng sing thum lai mai kha anni chhungkua hian. Sabual tan hian an rawn thawh a, kan han hriat tuk phei kha chuan engtin nge kan sawi ang, kan mizia kan hlauh tep a ni, kan lawm lutuk a ni. Manganna kha tam tak a kal chho a, kum khat chhung khan a hun takah an rawn che a. Tin, kan han mang ang a, thinte kan han zai a, sum leh paiah kan han mang ang zel a, chutih lai tak chuan mak tak maiin ti leh lawk ila, hei amah tak te chu a chhungkaw nu ber chu rawn kal lo na, fanu kha rawn kalin ka hria a, aw a unau nu a Muani kha lo ding ve leh lawk sela, ani hi Bethlehem lam te kan bial chhung khi lama kan bial chhungte an ni a. A nu hi Nuzo Hmingthangi ni a, anni hian cheng sim li lai maiin kan mang an lai tak maiin Pathian hmanrua an rawn chang leh a, hei khatiang te kha nia kan lawm em em mai a ni. Tin, kan kohhran chuan kan hria a, Upa Lalnunmawi a, ani te pawh hian he cheng sing khatin ka lo hnatlang ve ange te an ti a, a zawng zawng chu ka sawi seng lo ang tikhan a langsar deuh te leh tlema han tam tham deuh te a kan sawi lang ni se. Tin, Media kal tlang te pawh ni zel a, kan sawi zel ang a, hei ka thian umm ka thian nu a dik tho e ka thian nu unau nu Vanlal Duati a hming thup te chuan an tia tirah chuan mahse vawiin ni hian a puan chhuah loh thei lo a, ih ani hi ani phei chu mi fel mi tha a nia unau nu Vanlal Duati ka thian nu. Luang chhuak fo thin. Hmun thar ah pawh min lo biak khawiah nge ka luan chhuah ang a ti a, e chutah chuan luang rawh missionary ah support rawh tih te a lo kawh hmuh thin ka ni a. Mah chu helai sabual a bul kan han tan khan mahni thian te tih takah khawiah mah lo luang chhuak tawh suh hetah biakin kan sa a sabual lamah i rawn tih ve ngai dawn te ngam tlak ah kan ti a, a ni te pawh nula mahni tawk a hnathawk ve a ei ve hram hram ang nihna chen awm mahse Helaiah rawngbawlna ngaiin cheng sing khat leh Sauli chuang lai khan unaunu Vanlalduati an rawn luang chhuak bawk a. A khang zawng zawng lakah khan sabual tual chhung kohhran hi chu kan lawm a ni, vawiin hian a lawm thu kan sawi a ni tih kha min lo hriat sak sel a. Tin, ziah vek sen a ni lo va, hei district chhungte leh hemi tual chhung ve ka mi bial chhunga mite an rawn kal changin e thingpui inna tur zanga e kha sangkhat kha hei hi lo chini hi lo hmang ve ru han tih te pawh kha tam tak a awm kan sawi vek seng lo ang. Hei Aibawk lama kan upa te pawh an rawn kal a, chhiat that avangin helamah biakin te min han enpui a chu mai duh tawk lovin e hnatlanna kha hei hi thingpui lum nan te an ti a tiang khan duhsakna hi kan dawng mawlh mawlh zel a ni tih kha vawinia lo kal khawm te hian min hriatpui ula kan duh a, a mihring te inhriang a sabual tual chu chu fel ber leh tha ber leh han chhuan tur tumah kan awm lo a tirhkoh thleng hian mahse malsawmna hi mak deuh deuh mai hian engtin tin mawn hian a rawn thleng thin a. Aw kan sawi hmaih dawn a, nimin piah te kha hei LIC a Pu Makima kan tih mai te pawh hian a cheng sang ngaiin ka rawn luang chhuak ve ange an rawn ti ve leh a, a hawnna kan rawn kal thei dawn si lova te an ti a, tin umm kha vawiin thleng te pawn a niang chu niminah khan he khulai kan han chet vel kan han hna tlan vel lai khan Mnf lam ti mai teh ang, mawi lo turah ngai lo ila, campaign te nen kan han intawk fuh thut a, tum lawk em em pawh awm lovin kan hnatlang che velah khan a nih te chuan chung te chu thil tha lawm an han ti a, i cheng sang a an han ti leh phei te kha chu kan lawm thin a ni, silpawlin. Pahnih te nen tiang khan duhsakna hi nimin te, nichin thleng te khan kan dawng mawlh mawlh a ni. Sabual tual chhung hi kan lawm a, Pathian hian min awmpui niin kan hria a ni ve thin a na. Heti khawp a biakin sakna na theih tawp kan chhuak kan hnatlan tam chung hian Pathian malsawmna kan dawng em em a, chawimawina te thum hnih kum thum a awm a karah hian Krismas vel tiam lo chuan mual inkhawm te pawh thum hnih te kan han nei a, tiang khan member min rawn belh tawk te pawh an awm zel a. Tin, nichina kan sawi tak ang khan 2024 ni kum atangin Kohhran puitlingah khan an inlang kai a, kumin atang department te khan an inform kim ve ti ti a, PYD te, LAD te, Sunday School te budget an nei ve vek, an nei ve vek tho. Chu chu kan tlak vek tawh bawk a ni tunah hian. Tin, kan sawma pakhat pawh hi tual chhung hi kan te viau na a, a zat fak chu kan hre lo a, nuai khat singli leh tih vel a niin ka hria. Bialtu pastor hian a hre chiang anga sing. Khat sin hnih vel bakin kan la tin lo ang. Chutiang khawp chuan kuminah pawh sawma pakhat lam te department hrang hrang thawhlawm tih ngai angah zawng zawng pawh khan engtin tin hian kan thawk a. Mak deuh deuh mai hian kan ti thei zel mai hi Pathian awmpuina, Pathian malsawmna kan dawng hle in kan hria a. Hei pawhin ni a report pe in a langsar ah ka lo ding a ni mai a, e kan upa te hah tak tak a thiam an ngah a an hah bawk a, a te ber atang hian hmuhnawm hi tling a ni, kan tir a an tlan a tiang khan kan thawk a, chang phei chuan member tlem te em lo khan a group leh lamin tut lamah thing an zuk zai a, sum mamawhna sang ve tho si, chang leh tual chungah ip kan han khawn bawk a khatiang khan kan tang ve a ni kan theih tawp ah hi chuan. Hnatlang phei chu chu ni za chuang dawn kan han hnatlang a nia, ngaihtuah mai aiin pui deuh mai nia ni za chuang tual chhung member tlem te han hnatlang ah khan kan mit a sang zel a ti mai teh ang mi malsawmna zarah te pawh nia a mak deuh nichin khan thil thlawn te pawh kan han dawng zel a lawmawm ka ti a, no te pawh kan nei lo a kha no te pawh kan han dawng dawnin ka hria, sangha te kha pakhat tlawm kan han nei a. Hei pakhat a ngaih belh a, nakin lawkah Sunday School kan la mamawh dawn bawk a, Department nga vel lai kan awm ve ni Sunday School pawh hi Sunday School kan la nei miah lo a naupang Sunday School hi hei te pawh hi kum tharah chuan hma lak vat te pawh ngai mai thei a, khang a ta tur atan te khan a va tha dawn e aw tih te kha he thut hmunah khan ka lo ngaihtuah a, hetiang khan kan mamawh tak tak i chawhtawlh te kha a mak khawp mai eng. Pathian hian hna in rilru a thawk a nih dawn hi te ka ti a, a lawmawm tak tak a ni. Kha pawl dang rawn kal te, kut thlawn pawn rawn kal ula kan lawm dawn teh lul nen, sum leh pai nen, a khawtlang lam te, a kohhran dang hruaitu lam te pawh in rawn kal te kha hei sabual tual chhung kohhran aiawh in lawm thu kan han sawi tak meuh meuh a, tumah in thlahrung lo ula, he Mizoram UPC inkhawm chu lo rei deuh a nih pawn he lo dawh hrap hrap ula, he tlaiah. Hei khu kan fatu ten ruai an han siam an buatsaih dawn a ni a, bialtu pastor in a sawi tak ang khan dar thum velah ruai theh tur a ni a, kan za vaiin ruai te kha kil kan tum dawn nia, tin zan in lam te naktuk lam thlengin he revival inkhawm te hi chhunzawm zel tur a ni a, chungah te pawh min rawn tel pui zel theih chuan eh kan lawm hle ang kan sawm tel nghal mul mul cheu ni tih te kha. Hei kan sawi duh a ni. I sawi kim vek sen a ni lo ang vawiin nia hian i nichina kan hriat langsar duh tana kan rin kan sawi nawn leh duh chu sum lut zawng zawng kha cheng nuai kua sing ruk sang ruk sawmkhua pasarih a ni. Tichuan kan hman ral kha cheng nuai kua sing li sang ruk sawmkhua pasarih tian building sum te pawh thenkhat an an hmang zel a. Tin hei carpet te pawh kan han nei a, in va ti thei e a ni lo a, in hmang a te pawh in rilru in in lo ti mai thei a, a ni lo a ni heng te hi. Ih kan hawn ve dawn chuan eh kan hawng nawn mai mai tawh awm si lova kan tia PYD lam khan an budget an tlak vek chung khan engtin nge sum hin lo neih bik thin ni an rawn theh khawm a, LAD lam pawh budget an tlak vek chung si khan a rawn theh khawm ve leh a, mahni PYD khawmpui ka han hmang pah khan hei carpet te hi kan han lei chawp leh a ni tiang khan kan PYD leh LAD sum thawh khawm hmangin Tiang hian kan han changtlung chho zel a, mamawh tam tak chu kan nei. Hei sound te pawh a la famkim tawk lo a, solo tan te pawh khan a nuam lo mai thei, thusawitu tan te pawh khangah te pawh khan hriatthiam ngaihna tam tak kan nei ang, min lo hrethiam ula, thutna te pawh a nuam tawk lo mai thei, ni te pawh a sa mai thei. Tin, veng chhunga mikhual leh bial chhung te pawh niang chu kan lo dawnsawn danah cheu, kan lo chu e kha e thakim hman vek lo mai thei cheu a, khangah te pawh khan min lo hrethiam hram hram dawn nia. Tlaiah kan ei teuh dawn nia, hetiang zawng zawng min hruai thlengtu chu kan Lalpa Isua ni, aman ropuina zawng zawng chang rawh se. Amen. Kan tirhkoh hian then report kim chang tak kan ngaithla a, sawi tur tam tak a la awm, a sawi lawng zawng zawngah pawha kan lawm a ni tih kha hrilh ila tha e. Chuan thusawitu pakhat kan sawm leng a, chumi zawhah chuan zai rawn bawl tur intihharh nan kan mu thlu mai dawn ka hria. Kha kan thlarau lam mi chu meng lo mu thluk ka hmu a nia. Thluk hi ka tlem a lian ber a nia, ka hmu tam zet a ni. Le, tunah chuan kan district lam sawmte ah District hruaitute atangin kan sawi tur an nei ang ang te sawi turin kan sawm ang a, chumi zawhah chuan zai turin unaupa Lalramngaia lo buatsaih sela a tha ang. Hmasai Lalpa Isua fakin awm rawh se. Amen. Ropui hle mai. Hei vawiinah South Sabual Mizoram UPC biakin hawn theih. leh Pathian hnena hlanna program kan han nei thei ta mai hi Pathian thil tih theihna te chungah a lo thleng tihna a ni a, kan han hmang thei ta mai hi kan lawm hle a ni. South Sabual Kohhran hi Mizoram UPC in awmna hnuaiah Kahmun bial a ni a, Kahmun bial hi Mizoram UPC a District kan ti a, North Mizoram District a ni a, Kohhran pawl dang te lo tel ten a kan hriatthiam theih dan tur chuan Presbyterian unaute tawngkam takin an Presbytery ang tihna a ni chu. District kan tih hi pial pasarih kan awm a, North Mizoram District ah hian Kohhran hi 35 ka lo chiang chiah lo, 35 atanga 40 bawr vel Hei kan niin kan hria a, hei Sausabual kohhran hi a kohhran tawpna ber, a thar ber an ni tihna a ni chu. Chuan nikum 2024 maw, 2024 January thla ah khan District Board meeting chuan Sausabual ah hian Kanghmun bial ten preaching point an hawng a, Chutah chuan tirhkohin a awp a ngai a ni. An ina hma lakpui a, kohhran te, hma an sawn zelna tur te leh rawngbawlna kawngah an lo chak deuh deuh theihna turin rawngbawltu dah ngai e an ti a. Chuta tang chuan District Board chuan hei tirhkoh Si Lalramthara Rampuia kan tih hi kan la a. April thla atang khan a hna an zawm a, tiang chuan helai hmunah biakin tung ding turin hma an rawn la chho a, helai hmunah Kanghmun bial atangin tlemin a va thla ler ve deuh a, inkalpawhna kawng te tlemin a lo tha lutuk lo va, chuvang te chuan an inhe lampang hi a lo awm ve bawk a, chutiang chuan rawngbawlna pawimawh tak a ni hian nikum. 24 April thla atang khan bul an tan a, tunah hian kum hnih a la pum hlum lo a. Nikumah khan District hruaitu ten tun hun ang tho in ka hria September thla tawp nge October thla tir bawr vel khan kan tlawh a, chutih lai chuan helai hi ti hian an han lai a, ban te pawh kha an phun tan tawh in kan hria a. Engtikah taksa zo ang maw kan tih laiin tiang hian han sa zo thei ta a. He biakin tun dinna tur atana tha leh zung, sum leh pai, hmanrua chi hrang hrang thawhtute chungah District, North Mizoram District hming pawhin vawiinah hian lawmthu kan sawi a ni. A District lampang atang pawh hian nikum thiak inkhawm, District inkhawmpuiah khan Thawhlawm, an puala thawhlawm te kan han nei a, tin kum inah khan tual chhung tin ah thawhlawm kan han khawn bawk a, chu kan thawhlawm khawn chu a vaiin cheng nuai khat leh sing ruk leh sangkhat zakua leh 62 a ni a, chu chu District chhunga Kohhran te leh inkhawm puina kan thawhlawm tlingkhawm a ni a, chu chuan District pawhin he biakin tun tina tur atan hian District chhunga Kohhran tin te leh Kohhran member tin ten kan tha thawhna kha a ni tih te kha kan puang tel ve duh bawk a ni. Chuan hei vawinia a hawnna leh Pathian hnena hlanna kan han nei a, a lawmawm hle mai. Hetiang ang hi kan sak theih pawh ka ring lo va. Amaherawhchu Lalpan thil tum a nei a ni. He inah hian a lo kal apiang ten thlamuanna nei sela, lungngai lo lut apiang ten Pathian hnenah thlamuanna nei sela, inrem lo ten inrem nan he biakin hi hmang sela, inrem lovin he biakinah hian kal lo ila, he biakin kan lo luh hian Lalpa ropuina atan In hmel huat emaw, eng emaw rilru inrem lo ten he hmunah hian Pathian thlarau zarah inremna kan nei thei a ni. Chumi chang tur chuan he biakin hi la Lalpan hmang se tih hi kan duh a ni. Tin, kan lungngaih ni, kan mangan ni, kan rilru a lo chauh chang hian he inah hian tawngtai a Lalpa kan auh ni apiangah hian Lalpan min chhang dawn a ni tih hi hria ila, he inah hian a hmangtu zawng zawng leh a A neitu Rilru puiin he inah hian tawngtaina hun hmang thin ila, chutah chuan Lalpan ropuina a chang ang tih hi an ring tlat a ni. Chuvangin Kohhran hote pawhin a kan hriat a kan duh chu midangte nena khaikhin a rualah chuanin engmah a ni lo ve. Amaherawhchu keimahni tawk atanga kan ngaihtuah erawh thung chuan a ropui kan ti a, he biakin hi anmahni dinhmun te helaiah mikhual chan chang deuh rawh ngam pa lutuk lo dinhmuna an awm laia tianga kan han din te hi miten a building tha pui pui nuai sangkhat senga an sak te ai hian keini tan chuan a hlu fe a ni tih hi kan hriat a pawimawhin kan hria a, chumi piah lamah chuan Malsawmtu aiin a malsawmna kan dawnah hian kan lo lawm leh lutuk ang a, malsawmna petu hi kan hre chang lo ang tih hi a hlauhawm thinin kan hria a. Chuvangin thinlung takin Lalpa hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u. Lalpan Satan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Ka lawm e. Zai kan sawm hmain kan District Superintendent hun rei lo te be ve lawk ang e. Chairman, ka lawm e. Vawinia South Sabual biakin hawnna hmangtute zawng zawng inzavaiin Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a, Lalpang tam takin malsawm cheu rawh se. Nia hei North Mizoram District ah Superintendent mawhphurhna ka lak lai a nia. Kha District aiawh chu lo ding tawh a, vawiin chu chhungkua ang pawha kam hnih khat han sen ve hrim hrim kha tulin ka hria a. Hun kan dil zawk a ni. I khawtual kan kohhran ni lem lo ten min hriat loh takin nichina lo ding helai tirhkoh kan dah tirhkoh Silan Ramthara Rampuia pa kha ka ni tih kha kan insawi duh a. A hmasa kan sawi duh chu kuminah hian he biakin hi Pathian nena hlanna leh hawnna an nei hman lo ang tih an hlau em em a. Kan General Headquarter lamin kan tirhkohin a sawi tawh ang khan bul tanna eng emaw zat pein theihtawp an chhuahpui a. Kuminah hei kan General Superintendent Pu Rina hian hawng hman sen duh bawk sia an han chau a, kuminah cheng nuai khat an han pe leh a, chhungte avang chuan hei mimal thahnem ngai te kha ka sawi nawn vek lo vang a, ih. Khang thahnem ngaihna te ruangkhawmin biakin hawn kan an thleng hi a lawmawm tak zet zetin ka hria a. Hei kan fa te zingah hei Rampuia hi a mi lai a nia, a u mipa a awm a Vanlal Zuat a, a nau hmeichhia a awm a nula Ramdintluangi a nia. A nunau a tawng tlem ber hi rawn bawhna lam a tlan a, a chang a, ih mahse tawng tlem an ti la, tawng tlem lutuk an lo a, tawng duhna mualah chuan tawng duh ve deuh tho hi nia. Ih khawtlang ang te pawhin ih South Sabual hian in lo hmangaih a, in lo tual chhung en a, helai khua hi hmuila sumo ah pawh thil rawn thawn ila a, eng emaw ni khua reng reng ah hian South Sabual hian Rampuia pa mawi nih, Rampuia pa khai ni tiraw tia in lo khaw tual en em em a, e helaiah rawngbawlna kawngah te e khawtlang takin in lo en a, a lawmawm ka ti a, Mizoram UPC a kan hotu pa berin vawinia min an hawn sak hi lawmawm ka ti tak zet zet ta, ani pawh I fate rawngbawlna kan vei zia chu hrethiam ang a, he ni chu fapa pastor a nei tawh a, Pastor Andrew a i Vairengtea kan bialtu pastor hi kan General Superintendent fapa hi nia, pastor leh pastor pawipa fa chu inngaihtuah hi na duh tep mai a nia. Ngan kuma a General Superintendent na ka awm lai hian I Sairangah Sacrament ka buatsaih dawn a, ani Chaltlanga kan la awm lai ania, Chaltlangah ram hlun a nei dawn a, ka Sacrament buatsaih tur ai hian ka fapa Sacrament buatsaih tur hi ka vei tep mai a, chutiang khawp chuan fate rawngbawlna hi a lo vei awm em em mai a, chungah chuan vawinia hmangaihtu leh duhsaktu, lainattu in lo thahnem te hi lawmawm ka ti a. Tin, hei tual chhung kohhran hruaitute hi a tirhkoh chawp hian kawm rual leh a valai seng sawng an nia, in intih fuh loh chin in inkhing tawk vel awm mang emaw eng a tia rilru chuan mahse an thawh ho na hi. tha hle mai a, Aizawlah an lo chho a, kan quarter ah te pawn an riak tlang nawk nawk an han ti ti hrim hrim leh an chezia, an mathematics han chawp, biakin senso tur han chhut vel an en tlan te hian lungawi thin khawp mai. Tin, Vawinia khawtlang hruaitute, kohhran hrang hrangte pawhin duhsakna te kan han pe a, lawmawm ka ti tak zet zet a ni. In zavaia chungah Rampuia pa ka ni ang te leh District hruaitu kan ni ang te pawh a ni tel zel ang a. In zavaia chungah lawmthu ka sawi a, Lalpan malsawm vek che rawh se. Amen. He Ka ti dawn chauh khi sanah pawh ka luang a, hmanhmawh lovin a chawina duhna hle mai. Ka tawp lamah hei kan hotupa dawn tangin thuchah kan la ngaithla dawn a nia, a tha tulh tulh dawn a ni. Le tunah chuan zai rawn bawl turin unaupa Lalramngai kan sawm ang a, chumi zawh chuan bial hruaitute rawn buatsaih sela tha ang e. Lai ula pal ram ngaia rawn bawl a, Lalpan tam takin malsawm rawh se. In zavaiin Lalpa Isua hmingin chibai vek ule. Lalpa ropuina ka duh thei Lalpa tih kha theitawpin kan lo sa ve. Farkawn bial hruaitute atangin kan sawm ang a, chumi zawhah chuan sawi duh mai piang kan ti leh dawn a ni. Le tunah chuan bial neitute atangin thusawina hun kan pe leh ang. Le Lalpa Isua kan sawm e. Vawinia Tilai South Sabual khuaah Lalpa thuthlung ngaicha din thei leh vawiinni hawng thei a, hun tha min petu kan Pathian Lal Isua fakin rawh se. Amen. A hmasa berah chuan ka sawi tam lo vang a, hun ka la rei dawn lo a ni. A hmasa berah chuan South Sabual khawtlang hnenah hian lawmthu tam tak sawi tur kan neiin kan hria a. Bialai awh pawhin hei Sabual khua hi khaw fel tak an niin kan hria a, dodalna leh tawngkam mawi lo tun thleng hian vawi khat mah kan la tawk lo lai hi he South Sabual khua hrim hrim hi Pathian ṭih khua an ni tih lai hi he kan sawi duh hmasa a ni. Mualkhawm kan han buatsaih a, chung mualkhawm kan han buatsaih ah pawh chuan kan la tawn ngai reng reng lo te. Mualkhawm zawng zawng te thingpui te min lo hlui a ni. A ropui kan ti tak zet zet. Chuvang chuan tin he UPC hmun tam takah chuan hmuhsitna te leh deuhsawhna te nengchemna te kan tawk a. Chutiang awm miah lova leng tak maia mahni ta ang maia kan khawsak theih lai hi Sabual khua te khawtlangah in inhawng lai hi a ropui kan tih a lawm thu kan sawi duh ni sela a tha ang e. Tichuan bul kan han tan chho va, kan pai pai hle mai a, sawi tak ang khan a hmasa berah chuan a hmun tur a kha a ngai a, kohhran te kan lo pun zel takah chuan member te kan lo pun zel takah chuan a hmun thu a hla ah ni se kan VC te an pastor kal tlangin an han bia a, an inhawng em em mai lai te kha a ropui kan ti a ni. Tichuan, chumi laiah chuan a sakna tur kan han ti a, General lamah kan han tlan lut a, anni in kan tawngkam chhuak te min lo dawngsawng a, sum leh pai bul tanna tur min han siamsak a, kan General chungah lawmthu, hruaitute chungah lawmthu kan han sawi bawk a. Chutiang chuan kan han kal chho zel a, sum leh pai han sat takah chuan indaih lohna a na em em mai a, district lamah te tilai bial ten agenda te kan han nei a, chutiang chuanin district board committee rorel pawl ten an niin min lo pawm sak a, district pum huapah an rawn sawi tawh kha. Khang kha sum leh pai tam tak District pum huapin he biakin hi kan sa a ni. Chuvang chuan Luangsuaka sum leh pai tam tak kan han hmu lai te kha a lawmawmin kan hria a, kan District hruaitute chungah leh District huam chhung North Mizoram District huam chhunga kohhran zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan han sawi ni sela ka tha ang e. Tichuan, bialin natlang te kan han nei a, kan phur em em mai a, kan thawh hona a tha a. South Sabual biakinn sak lam kan han hawi hi chuanin Kohhran mipui hi kan phur em em a ni. Chutiang chuan a tual chhung tin natlang piah lamah bial natlang kan han nei a, chumi piah lamah chuan a department lamin PYD department ten bial natlang an han ko leh a, chutiang chuan he biakinah hian Bial chhungte inpum khatnaah hetiang dinhmun te hi an thleng thei a, chumi kawngah chuan South Sabual te an inhawng em em mai a, Kohhran te hetianga inlungrualna leh thawhhona tha nei chunga hun inhman avang hian hetiang dinhmun hi kan thleng thei na pakhat a ni a, chuvang chuan South Sabual te Eng tang ruala in thawhrimna te khang zawng zawnga kha kan Lalpa Pathianin a hria a, mite thinlungah hna a rawn thawk a. Chuvang chuan hetiang biakin tha tak mai tilaiah vawiinnia luah thei dinhmun kan han ding a hi inthawhhona avanga thatna te avangin Pathianin mite thinlungah hna a thawk a ni. Tilai te awm thil pek chungchangah te pawh thil pek tam tak petute chungah khang kha Pathian hnathawh a lo thleng thin a ni. Chuvang chuan Lalpa maicham tundinna kawngah Thawhhona tha lungrualna tubori awm hauh lova he biakin maicham hi tun dik a nih lai hi kan lawm a, lawmthu kan sawi ni se la. Tin, kan bialtu pastor chungah lawmthu kan sawi bawk a, an inchak takin hma an la a, heti kawngah hian a biak a tha em em mai a, engkim mai hi ruahmanna nen an nei zung zung lai hi a ropui kan ti a, bialtu pastor chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, a bikin tirhkoh kan rawih lai mek Rampuia a ring hle mai a, engkim a bul a tawp a ni tak meuh meuh a, chuvang chuan a niin theihtawp chhuahin bul An tan a, vawiin ni hetiang hun min an thlenpuia hi a thawhrimna a ropui tak meuhin ka hria a, bial aiawh pawn a chungah lawmthu kan han sawi ni sela a tha ang e. Tichuan, vawiin ni hi hlimna hun a nih avangin heti lai hmuna biakin huna lo kal zawng zawng te thlarau lamah malsawmna nena kan hawng theih theuh theihna tur atanah hian kan inbuatsaih a, kan thinlung kan inhawn a pawimawh a ni tih laiah kha tawi tein kan sawi duh ni sela ka hria ang e, ka lawm e. Chairman atangin thusawi an thlak nuam tak mai kan ngaithla a lawmawm hle mai. Kan hotupa a kan sawm hmangin zai rawn bawl turin unaupa Lalruatmawia i lo sawm ang. Lalpa ropui nan. Zion khawpui ka pan laiin Zion khawpui ka pan laiin sual thiamin ka lo tlu a nangmah dawnin khawvela hian ka tlan Lalpa. He hun hman tumin lo atangin ramriak rawn haw vang vang a ni. A lawmawm hle mai. Unaupa Lalruatmawia. A rawngbâwl zel a tur Lalpan tam takin malsawm rawh se. Laitunah chuan Pathian thu ngaihthlakna lam kan lo hawi tawh ang a, kan rawngbâwltu tur kan General Superintendent a inbuatsaihna zawng zawng te chakna Lalpan a pek ang zel a hun hmang turin Lalpa Isua hmingin i lo sawm ang. Lawmawm hle mai, hun tha deuh mai Pathian khawngaihna vangin kan han chang ho va, min hruaikhawmtu Lalpa Isua fakin awm nawn rawh se. Amen. Lawmthu hawn sawi nawn leh ka duh a, nichin kha pawnah kan inkohkhawm, kan inngahkhawm lai khan An official deuhin kan sawi a, tuna mi hi chu official in ni ta sela, kan khawtlang hruaitu te, kan vcp te, tin ngo pawl hrang hrang te leh Kohhran pawl hrang hrang te chungah thinlung takin Lalpa Isua hmingin lawmthu ka sawi a, tichuan he biakinn a hlawhtlin theih nana Thawktu zawng zawng Kohhran, tualchhung mite, khawtlang mipuite, bial mipuite leh kan district hruaitute thawhhona tha tak avanga hetiang ang maicham hi tungding thei kan ni a ropui ka ti a. Thawhhona tha hnuaiah malsawmna a awm thin a ni tih hi a chiang hlein ka hria a. Tin, chumi piah chuanin ka ngaihtuah a, kum khat chhunga hetianga biakin tung ding hi Mizoram UPC kan nih hnuah hian ka la hre lo va. 95 atanga Kan kal chhonaah khan nasa takin ka lo chhut a, kum khat chhung leka hetiang anga biakin tung ding hi tumah concrete building hetia Assam type hi chu a va sak zawh mai thei a, hei chu RCC a ni a, a thlalak group a an rawn post khan nalh loh hmel ka ti a. Mahse chhungah khan an lut a, a pian a lo dik hle mai a tih kha ka thinlung a awm a, a lan danah chuan hmeichhe pian nalh vak lo, mahse nungchang tha tak si ang hian ka hria, chu chu ka hmuh dan deuh reuh a ni a, mahse a hma lam ai khan he lam atang hian lo la ta ila a nalh dawn mang e tih te, a chhungah hian chen a va nuam em tih te kha Ka thinlungah a awm ta a, chungte chu a thuhma te han neih hmasak te kha kan duh a, e kan hotuten an sawi tawh a, biakin Kohhran hote hma kan sawn nasa em em a, hei tunah pawh nichin thleng khan e biakin hawng turin hei kan hmaah hian hmun thumah biakin hawn tur A quarter te pawh kan ti ang chu Champhaiah Karot-ah November ni 16-ah an hawng ang a, a kar leh Inrinni-ah Chanmari-ah L1-ah an han hawng leh ang a. Tichuan khami November thla vekah khan hmanni Kolkata building kan lei kha i Kan renovate a Mizo tawng takin kan chei thar mek a, rawng kan hnawih thar a, Mizoram UPC rawng in ni tiang aw. Kan van nei khawp a khulai kan ram lei kha a man hrim hrim kha nuai 48 nuai 50 tling lo deuh a, mahse ukil rawihna leh hming Kohhran hminga han dah dawn khan pawisa sen a lo ngai deuh a, nuai 28 leh tlem kan han seng a. Tichuan rawng han hnawih thar leh nan inbiak in sakna aina inbiak in sakna ang thaw thang kha mahni khan nuai sarih vel khan han sanction leh a, a concrete building a kha a zau tha a, an mahni luah tur atan an tih kha a ni a. Tah chuan han sawi hmasak duh ka nei a, airport atang khan a hla vak lo a ni, Damdam airport atangin. E, tunah chuan Damdam Airport kan tih te pawh kha Netaji Subhas International Airport tih te lo ni ta a. Mahni kan lei tawh hnu he final payment kan la tih hma khan kan South India khawmpui kan kal haw lam khan kan rawn tlawh kha a ni a. Tunah chuan engkim mai kan kutah hlanin a awm tawh a. A basement kha a basement kan tih chu a hnuai ber a lei hru ta kha. Kawng an te pawh kha kan kal lai chuan eng nge ni nuam tak a ni lo mahse Calcutta Municipal lamin kawng nuam deuh maiin min siam sak tawh a, tiang chuanin a entrance a luhna kawngka te pawh kha kan han zau a tunah chuanin tiang chuan hma kan han la a, chungte chu kan han hawng dawn a ni a, a phur awm khawp mai a tih te kan report hmasa ni ta sela, Kohhran ho kan hrang zel a. Kan mang an rukna ber chu biakin sak tanpuina inpek hi ni. Kan han zir chiang a, kan biakin a kan leng tawh lo a, ṭhi a ngai lawm tia. An len tawh lo chuan enge awmzia an an kiam ta mi ni lo ve an pung zel a ni tih kha a ni a, Lalpa khawngaihna a ni, Lalpa Isua fakin awm rawh se. Chutiang te chu ni vangin biakin sakna inpek pawh A, a dil zawng zawng kan pe seng lo va, helai pawh kan thinlung a awm reng a, e, kan Mizo upa ten sem sem dam dam ei bil thi thi an tih ang khan kan han sem sawm a, e, kan sum bawm a la lian lutuk thei lo va, Lalpa khawngaihna a innghat kan ni a, e, Kohhran ho ten Sorkar kan va hneng ve viau thiang lo va, thil fel lo taka pawisa hmuh lam kha kan thinlungah a awm thiang bawk lo a ni tih te kha kan sawi hmasa ni se tha ang e. Pathian thu thianghlim chhiar ila, Pathian thu tak ngaithla turin kan thinlung lun buatsaih se a tha ang e. Chronicles pahnihna. Bunga chang 13 leh 14 ah hian Chronicles pahnihna bunga chang 13 14 heti hi a ni a, Tawtawraw thamtute leh hlasatuten Lalpa fakna leh lawmthu sawi nana an tum rik chu ri khat ang maiin a hriat a. Tawtawraw leh darben thek leh thil tum rik nena an aw an han chhuah a, Ani chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn a ni tia Lalpa an han fak chuanin Lalpa in chu chhum a khat ta hmup hmup mai a. Tichuan chhum avang chuan puithiamte chuan rawng pawh an bawl that an bawl thei ta lo hial a, Lalpa ropuina in Pathian in chu a khat ta vek si a. Han tih leh Psalm number 46 na lai kha han chhiar tel ka duh a. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mangan lai tanpui vartu hnai reng a ni. A thu ka chhiar tel Alpan kan sawi tan Thlarauin mal min sawmsak rawh se. Amen. Lal Isua Krista hi van mi kan nih theih nan leiah a lo chhuk a. Ka thinlungah lo thar leh thin, kan hausak theih nan leh ropuina lal lukhum kan lo khum theihna turin Pathian chu tire theiin a rawn awm a, a rawn thi a. Pathian fa kan nih theih nan Mihring fapa nihna thlangtu chuan Kraws thihna puin Kraws kawng a zawh a. Sual ngaihdam kan nih theih nan sual nei lo chuan kan sual zawng zawng a phur a. Kan hausak nan van rohlu min pe a. Ka thinlungah hei hi a tla lian hle mai. Lalpa fakin awm rawh se. Kan sawi nawn teh ang. Kan hausak ve theihna turin van rohlu min pe a. Cheu van rohlua chu vawiinah hian an sawi kan tum lai chu a ni a. Englai mah a Sinai dan, Sinai tlang atanga thiam kan chan tawh loh hnu khan Sinai tlangval chu Kraws-ah hmangaihna in min rawn zawng chhuak a. Thiam kan chan nan Kraws a thlang ta a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Solomona temple an hlan dawna thil thleng a nia ka chhiar kha aw. Tawtawrawt an ham a. Chhuma lo zin khan puithiam ten rawng an bawl thei ta lo tih hi a inziak a. Pentecost ho chuan kan hriatthiam nghal mai kan ring a. Chhuma lo zin khan kha maicham ah khan puithiam ho in rawng han bawl tum chiam mah se a bawl theih tlat loh lai kha tunlai Pentecost effect nen hian ka zuk khai khin ta a nih chu mawle. Nasa takin Lalpa Thlarau Thianghlim rawngbawl hna kan thawhna ah hian Thusawi chiam han tum thin mah ila, Lalpa Thlarauin Thlarau a kan zawr phawt a duh a, Thlarau a kan inchiah phawt a duh a, Thlarau a kan chhum chhummin kan nih phawt a duh a. Chutiang kan nih loh chuan ama thuta ngaithla turin finna kan nei thei dawn lo tlat a ni tih hi min hriat tir a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tikhan tawi te tein ka kalsan ang a. Chutiang chu ania vangin he maicham hi Lalpa Thlarau zalenna hmun lo ni se ka va duh em? Tin temple hawn hma khan thuthlung bawm temple ah an zawn lut phawt a nih chu mawle. Thuthlung he maicham ah hian lal ber rawh se kan ti a ni. Thuthlung tel lo a rawngbawl nei hi Lalpan mal a sawm tawh lova. Krista thihna leh phumna leh a thawhlehna chanchin hre famkim thuthlung maicham a lo nih theihna turin he hmun hi Lalpan lua khat tlat sela. Lalpa ropui nan he hmun hi i hmang fo ang u. Mangang. Adulam pukah khan biakinn an neih hmain Davida a tlan lut a. Engmah Davida khan a nei lo va, kutken a nei lo, NLUP nei lo, SEDP nei lo, hand holding policy a lo awm lo ti ru. Engmah nei lo, kut bengin Adulam puk Davida khan a bel a ni. He kohhran hian engmah nei lovin bul kan tan a. Mahse Sam ziaktu Sam number 24 ah chuan leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a lo ti a. Lalpa fakin awm rawh se. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Donald Trump a ta a ni ti se nang leh kei hi kan va ho dawn em. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Pu Modi a ta a ni ti se kan va ho dawn em. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi ZPM ho ta a ni ti se ZPM lo ho zawng kha chu kan ho der dawn. Mahse, leilung leh a chhunga thil thenkhat ni lovin awm zawng zawng hi Lalpa ta a nih avangin englai mah kan la neih ngai lo kha Lalpan a ta chu a lo kawl tir tawh te hnen atang khan min pe ve leh mai nih chu mawle. Chuvang chuan hla siamtuin Aw Lalpa hmangaih ropui chu a hausak reng rual lo. A lo tih ang khan sang tam tak Lalpa malsawmna dawngtu kha a lo pek tawh kha nang leh kei pawh hi Lalpan malsawmna in min vur zel hi a duh a ni. Chu chu kan hriat reng a tul a ni. Mahse kut kuangkuah malsawmna a awm ngai lo a ni tih hi kan thinlung a awm sela rim takin kan thawk ang a, rim taka thawh han tih hian thlarau lam pawh a kawh nghal a ni. Dawrkaiin rim taka a thawh ngai, kei pawh thingtlang pa, thingtlang chhuak ka ni a. Buh lu chuh lai phei chuan zing dar nga ah te kan tho a. Eirawng kan bawl a, dar ruk ah te chuan chaw kan ei der thin a ni. Mahse, chu chuan a tawpa malsawmna, a tawpah chuan malsawmna zuva tur lakah nasa takin kan bei a, kan veng a, malsawmna kan dawng thin. Kum a lo thar a, kum thar hma hmain December atang ten lo kan vat a ni tirh. Mumal takin, taima takin mi in hna thawk a ni. Chutiang chuan ringtute maicham tha tak nei mah ila, a betute taimakna tel lo chuan, a hmangtute taimakna tel lo chuan, helai hmuna Lalpa pawl thinte kan taimak lo chuan he maicham hi maicham zahpui awm tak a ni ang a. He maicham hi maicham hmuhsit awm a chang thei ni tih hriain taima takin Kohhran hoten program kan neih thinah te hmangaihna hrui vuanin thinlung hmun khat puin helai hmunah hian rawngbâwl turin inbuatsaih thar teh u khai. Umm. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, inhumhimna dang he kohhran hian kan nei lo. Lalpa chauh a ni. Delhi ram kan lei dawn khan ka thinlung a awm thin a ni. Kan la naupang si a, pawisa kan la nei si lo va, engtin nge kan lei ang an tia. Kan lei dawn, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni ti nia. Lalpan min pe dawn. Sonia Gandhi thinlung a khawih dawn, Prime Minister Manmohan Singh-a rilru a khawih dawn. Mizoram atanga kan hotute hnena reng consent letter ka la ang a kei. Prime Minister pawh ka zuk hmu mai ang ka ti ni. Mission Chairman ka nih lai khan Lalpa hi nang aiin keini ho aiin a lo hmanhmawh a. India ram khawpui international level ah pawh zahpui awm lo tak. Centre a hmangin Lalpan a chanchin tha puang turin he kohhran hi min lo duh a. 2010 a kan pass kha 2011 ah kan lei ta thuai mai a. India ram hmun khawp hrang hrangah tunah chuan kan inbun ta. Lalpa khawngaih ina a va ni teh lul em tiru. India hmarchhakah kan inbun kim vek tawh. Agartala bial kan nei tawh, Arunachala Kohhran tha tak kan nei tawh, Kohima ah Kohhran tha tak kan nei, Shillong khawpui ah, Imphal ah chi leh chi buaina avangin kan Pastor quarter te hal a ni a, in hria teru an tlan chhia a kan mi leh sa te. Mahse khilai Pastor quarter erawh khi chu Kan kutah a la awm tlat. Lalpan min humhim sak ang tih pawh kan ring a ni. Gauhati-ah hmun thum ngawt maiah Lalpan inkhawmna tha tak min pe tawh a. Lalpa khawngaihna hi kan dawng nasa em em a ni tih hi i hre thar teh ang u. Bethlehem bial pastor a awm. He Kohhran a din tirh khan Bethlehem bial hianin Budget ah an neih ka la hriat reng chu sing sarih a nia. Kuminah engzat nge Kohhran lian te nena tehkhin chuan ropui lo tak mah ni se. Mizoram UPC kan tih tir khan Bethlehem bialina an 11 target hi sing sarih a nia. Kuminah hian cheng nuai 96 a nia, an khum tep tawh a ni. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a nih avangin heng te pawh hi Lalpan tute kutah emaw khan a lo kawl hawh tir a, veinia hian kan hnenah min pe ta a nih chu mawle, Lalpa Isua fakin awm rawh se. A tawp ber ah chuan Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna a va tha tehlul em? Inhumhimna, Inhumhim nan Pathian i hmang ang u. Inhumhim nan kan Pathian Lal Isua Krista hmang ila. Niruk indo kha in hre teh ru, niruk indo hre phak chin engemaw zat in awm ang. Chu chu a sap tawng takin Six Day Wars ti nia. Khami-ah khan West Bank an tih Jordan, Jordan lui, Israel hmar lam ti hian kan sawi anga an Darlawn lam, an Saitual District lam i ti ang aw, khati zawng khan in man thiam thei nan khami indona khan Chhim lamah Aigupta te in hria a, Aigupta kan tih pawh hi Aiguptos a nia, Mizo tawngin lam awl theih nan kan Bible lettu ten Aigupta an ti ni mai, Egypt te. A, chhak lamah Jordan te hetah a, Lebanon te nen tikhanin kil tin atang khan Muslim ram in an rawn sai rawn a ni. Syria sorkar te an tam mai. Tangrual khanin, tangrual ho chuanin sipai nuai li singruk leh sanga niruk indoah khan an rawn thawh chhuah pui. Israel hian nuai hnih singruk sang li bak a nei lo reng reng. Combat aircraft an tih indo nana an hman chi. Hemi thlawh theihna indona ang chi a kha Tangrual hoin zariat tawp an nei laiin Israel khanin 250 atanga 300 inkar che che chauh an nei a. Tank phei chu 800 chauh an nei a. Tangrualin 2504 a nei a ni maw? An inthlau lutuk. Mahse, indona a hnehtu chu tunge? Israel ho an ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian nei a. Pathian pakhat chauh Jehovah hnen lam hawiin an silai mu in a daih lo hnuah van thil tih theihna nghakin Lalpa an au ta a. Khawichhun mu chu Silai mu engmah in a kah theih loh khan an rawn thlawk ta a. Khawivan rial nen nasa takin Lalpa kha Lalpa leh a mite an rawn tanpui ta a. Tangrual sipai te bak lenga hnawt darh tu chu khuai an nih chu mawle. Awm lo atangin Lalpan thil ropui tak min thawhsak thin a ni. Helai hmun pawh a din theih nan UPC ho chauh Mizoram UPC ngawr ngawr ni ila engmah kan ni lovang. Mahse he khawtlang hruaitute, pawl reng reng te min khawngaihna te, min tanpuina te, thahnem ngin ngaihpuina te avangin helai hian maicham a lo ding ta a ni a. Hetiang ang hi a tam lo a ni. Khawtlang pawn malsawmna dawng teh se. Duhsakna sang ber kan hlan a ni. Lalpan helai hmunah hian a Thlarau Thianghlim bu zawl dah a duh a. Chanchin tha famkim sawina hmun atan helai hi a duh a. Inhmangaihna nen, Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen, Inlungrualna nen, indawhtawnna nen rawngbâwl turin he maicham hmun hi Lalpa Thlarau Thianghlim lalna leh a thuthlung puan chhuahna lo nih fo theihna turin Pathian kan inhumhimna leh kan chakna rinchhanin kan zavaiin he hmun hi Zah ila, he hmun rawngbawlnaah hian Lalpa Thlarau Thianghlim lo lal ber rawh se. A thu thianghlim ka chhiar ka sawi kan zah tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah hun tha hun lawmawm Khaw tha te min pe a, i khawngaihna ropui tak min chantir avangin kan lawm ei hnenah lawmthu kan sawi a. Kan zavaiin Lalpa nangin min siam thar leh la. Helai hmun Sosa buala kan biakin hawn ta khi i thuthlung rawngbawlna maicham a lo neih theihna turin Thuthlung miten Lalpa zahpui hauh lo nangmah thuthlung an puan chhuah theihna turin Thlarau Thianghlimin hriat thih la rawn awmpui la, mal han sawm ang che. I khawngaihna kan ngen e. Lal Isui hnena i khawngaih malsawmna ka rawn dil e. Amen. Kan hun cher kutah ka hlan e. Lai Pathian thu ropui tak mai kan ngaithla a, a lawmawm hle mai. Lai kan hun serh bik kan inkhawm tih tawp lam kan lo hnaih ang a. Chu hma chuan Pathian kan tawh leh kan chawimawi nan Lal Isua hming i fak ang u angin chawimawi chu tih kan sa ang a. Kan sak zawhah kan District Superintendent Pastor Rev. C. Lalrinsanga'n Malsawm tawngtainin kan hun min khar sak dawn nia. Lal Pathian fak leh chawimawi nan i lo sa ang u. reng a, lo la awm tura a mi thianghlim te lam tura lo kal leh tur kan Pathian ngeichhun Lalpa Isua Krista hnenah chuan Ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te chatuanin awm sela, a Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina leh malsawmna, Thlarau Thianghlim liakhumna leh thlamuanna duam tak chu Vawinia South Sabual biakinn thar hmanna leh hawnna hun lawmawm tak hmangtute leh rinna kan chhungte hnenah pawh tunah leh kumkhuain kan Lalpa Isua Krista hmingin A thar in rawng zel rawh se. Amen.